Sin tira chuan hotel ni om taka hian tlangval pakhat hi khuma alo mu a hmeichhe pakhat rawn langin hriatmel tak chuan a pan phei chupa chuan lo potin khumah chuan a baw beta a mutpui ta bawk an thil ti an zawh nu chuan nula zawk chuan a ril ru chuan kanu zaina ka nei thei nan hetia ka mi hriat ngai mi alo poisa wanga ka mutpui hi angai ta si a ti in a ril ru chu a hriawm hle maya tho chuakin room chu a chhuah sana a han chuak chu pawna kawng ka bula a han ding le wangwang songyan run langin ani hi ani chutiang thil ti tir tu chu ani chuan I zo felta mu ti in a bank card chu chhuata a the thla a room lam chu a pan san nula hi song nuan ni in a hun kal to a run langa songyan khan ani hne na chuan inu hospital bele in zaina in nei fatani lo chuan heta tang hian an pe chuak don cheu sia ti in a hne na chuan tinge ka tan zan khat I tho mai lawang chuan in poisa mamote ka pe bok chi anga a han ti chuan a lo rem ti a song nuan chuan a card pai chu charin ama mo a nei thei chu anui saka chutiang bokin japo ruma chuan a luta tlangval bula chuan ruaka mu in song nuan kha ani ti a hri ho lo le nga la chupa chuan a hne na chuan mo phurna kala ang ti in a thawa a kar ta han pe chu songyan chuan he song nuan chu mipa ka ti lo zok lo ompui ni hi ti in mahse chupa chu mi hausa turu tak mai tangshi ya na lo ni a chuwang chuan a hlim ver ver hle kum nga lai lo veita song nuam maron lang tlangwal pakhat kyo chuan ile dul ta tak takem ni alo ti ani po chuan cheina alet angai thu le ti tur poimo anei wang ani thu chu alo soya akyanga chuan no pangkum ngami meichhia le mi pa lo omin an hne na chuan le in patikyo hne na hian mangtha ti ru le ti in a ti tira anni po chuan fel takin an mangtha a an kal ta bok China lampan chuan an thlok ta wangwanga fashion show pakhat hi alo lang ta chuan songyan po alo oma abula chunu hne na chuan chui tu ra ka ti che kha I lo ti em a han ti ani chuan o ti in mina chu China oma tu na show a po hian alo in lan ngei rin om alo ti songyan chuan ril ru chuan kum nga liam ta a in ti siak na a ka chak chan kha he mina design ka copy wang hi ani a ani hi alo in lana kemin sha chhuak ani vai chuan ka tho ha sa te kha ka hlo vek don si a ti in mina chu ka zon mu a ka hnuaya ka thunun thei tura ka om ti ranga ya ni ti in alo ngai to a backstage lama po an lo boy hle a an model pakhat kor hak chu a dik thei lawa a siam to nu chuan mina ti lo kawin song nuam kha alo langa ani na lo thlakin mina ti in alo in soi hi ani tuna chuan designer thiam takani to a awa thleng thwaya thil fel lo omem ni ti in a zot wat ani chuan hei akor hak le tlero hi a in mil thei lo an lo da swala ni nge yang alo ti mahse ani chuan on sam takin a han thla kwal vela moi takin ron chuak le mai a chan nu po chuan lo fak le a I thiam ngei mai nang hi chu ti in an model po kal tura ti in a chan nu chuan mina hne na chuan taka he show po a top kan nei to a tinge mi pui ma a email te I phaulan ve mai lawang alo ti mahse ani chuan alo du law thil dang ti tur ka nei ka kal pho tang ti in a kal ta dai songyan po mina om ti sha in alo zong ve meka chuti lain amanen chuan anin tok mahse ani chuan mina ti shelawin song nuam ti in a she si a nangmo a han ti heta engei ti a ti a mina la chuan heta ka thokalom alo ti ja chuan inu te enge an a thi to nge alo ti a ani ve thung chuan lo nu yin ni lowe izara himdap takin kan chung kwa kan om thei pha e alo ti a chute anin biak lai chuan a fa te pahni chuan an lo kawa anu ti in an ron pan songyan po chu a chhong ve hle chute fa anei chu mina hne na chuan
anu anti na kau che an lo ti ani po chu an ral chuan a kalta a an kal chu en wangwangin a fa pa mel chu songyan chuan tiang shi yan nin in anga ti hle maya no pang te la chuan kanu alo mu sit ve la ni mo a le pe ka chuan a chak to lawang an lo ti ril ru ve bok songyan chuan a ma khan an mudun ti a shevek bok nen a fa ani thei mai ngem ti ngai to in ka sha ta ngai ani ti in a kal ve ngal mina po apol te ne na vakalin a chanu khan pangpar lo pe kalom poilu tok che shatakin shoi zo theya kan chuang lu tok che anya ti in I model te ne na chuan soi tur te ne yem a han ti ani po chuan an ma a chuan dingin lom thu a soya show a hlotlin chan hi nangma ni wang chawani a nakina hei ai hlotling hian ba sai le nge ya kan zawaya kan thole cheu anga ya chumi tur chuan ke po in thei top ka chwa nge yang ti in a soya kutan lo beng dur dur show a changa an holam chu a fa te pahni po seat nunga tui takin an mu a car chumi na chuan a khala chutia atlan lai chuan tian shi yan chu a ron tlan thuta a sut pha ta nge nge konga chuan a let reng mai mina po hlau thong deuh chuan awa chhuak ka a buai pui kapu I cha em ati ambulance sakola a ron thleng thuai doctor chuan chema vi na hliam nei ani awamak ve ti in motor chhunga chuan an zon luta mina po chu a chanu khan ron kaw chutia ami sut an han kal san top chu ni thein a sha si lawa a chanu ne na chuan ka fa te kha khonga in lo va shwai hola lo ngai ven mai ro o ti in ambulance chhunga chuan a luta yang shing yang chu a zui ve ta ngal ambulance chhunga chuan an di na hliam chu avon saka chutia shi yan hmel a han mu chu ka mu to nu ang hle mai ti in a hmel a che shan lawa chuan a ko thak po hi amana tlom lo hle ti a sha jeng tu chiang nge mo ani le ati ve a hospital an thlen chuan man mo dewa zai nga la nga ya wangin operation room a chuan nor lu an tum mahse shian chuan mina ko chu avon tlata wang chuan doctorin ilut ve thei to lo a han ti chuan ka kuta wan tlata lom lo ti in an pa ni chuan har sa tak chuan an phel thei sha ma ti chuan surgery ti tur chuan an lut nga la po na mina chuan lo ngak reng shian po doctorin a khoya a hliam te chu an thui me ka chutia ngak hlel taka lo nga lai chuan doctor ron chhuaka enge an a han ti wat doctor chuan tunna chuan a din hmun a ngai to om to lawe general ward ta kan da nga la thilpoi engma a thleng lo hlawa ti in kandam lo tan mi poimo takin nge yang mo kan lu ma khan amwan nge te mai che a han ti chuan mina chuan a ril ru chuan ka su si a ka tlan bo hlo wanga ni nge yang ti in a in ring deuh top shiya ni na chu mina chuan a shebok si law amun na kya nga chu ve in I karte mo walet engma om si law ini na dik tak I chung te engtin nge ka zon ta kang han harwa te alo ti ril ru chu ti la yin nurse ron kal chuan mina ne na chuan damlo chung te ini em thil sign tur oma a han ti chuan tu ma kau tur a shebok lo nen khoi ke man kalo sign na nge ti in sign ta to pa paper a chuan mina po abula thu chung chuan lo mu thu shian ron harve in a hliam chu a mela chang na ati ti chu a sha hle maya ron chu chuakin a thoma mina po a ron hara a ne na kapu I chadewem ni alo ti wat ani chuan ngai twa hleilowin mina chuan apuya ngain ane na chuan ne omlo zet hian min puya loman I du zat me shil theyang alo ti mina chuan angai na shilo zetin nilau I she swal keima hian ka chil pal che a mahse police ka shil lawanya kan pa ni hian soidu nila a chat ka ring zok alo ti shian chuan I du chu min shil la alo ti chal tho chwa han tum chu mina chuan la thau su I hliam alan don si a ei tur ka lo le sakang che ti in chuak zui ngal dora ei tur chu lein hospital lam apan le mahse a room a thleng chu shian kha alo om to lo ba chum vela han check po chuan om si lo
nurse counter a chuan vakalin khonge damlo room A08 ami kha avati ani chuan an distars to thu in lo chang mai makati ril ru hle a aladam se lo nen khan nurse ne na chuan sticky note in em a hanti alo pe vata a number zakin nurse ne na chuan khapa kha alo let le a ka chung changa zo che ni chuan he hi khonga in min lo pek sak sham donya o te in a thil zia chu hlanin a chhuak ve ngal hun te lo liamin shian po alo dam ve to a company lama te kal thei to in meeting an lo nei me ka shareholders te po chuan dokan an lo kel chap mahse shian thu soi chu an pom pui vak lo chu mai ba ka ani chuan chairman po ka hmu lo na reita karwalin in lo mu ve du angem a han ti phei chuan lam fasha te te samin an chuak zo ta ve ka a assistant kawin a hne na chuan a chunga thil thleng te kha lo chui turin thu a pe a chu mai ba ka hospital a omna akala ama pui tu kha million nga va pe turin thu chu a pe ngal bok a assistant chuan hospital apana mahse mi na ne nanin pela anin muhman law nurse ho hne na chuan a han zot mahse an ni chuan tun lu khana chuak nu la chu ti in paper nu chi a ti a pe ka han tum chu a mu zo hau lo le nga le mi na te no faza po shopping mall a kalin an lo chuak hawa a fanu te chuan anu ice cream ka e chak ti in an pe ami chu le ngen eng flavor ngei du le a han ti a ani chuan strawberry a lo ti a fa pa han zot ve a ani chuan in lamen takhian ke ei ve du lo no pang lo mani kha alo ti a ti chuan mi na chuan a fanu zok te chu a han lei sak do na mahse a fa pa khan a pe a songyan kala mu ve le plan nein anu avapan anu ka du le si chocolate flavor ti in a vadil ve le an le zo chu mi na chuan a han pe a khonge kalin du le a han ti a fanu te khan chain omna hmuna alo ti vata chu vele a fa pa zok chuan anu ka puman na lutuk toilet ta ka kal lok du alo ti ole ka lang u alo ti a mahse alo du law ke main ka kal thelom akong po ka shevek alo ti mina po chuan ringam cha lawin iban fing em so ta chain omna kan lo nga kang che ti in a shil ta shama ani po chuan ole alo ti ve vat songyan po chu dor pakhata lo lutin a thom no vel chu alo ena korsen pakhat chu en bikin he hi kalo cha yange ti in an kal chu tia a han hazo run chuak chu no pangte khan an lo mu dar thlalanga ain en light chu va panin a ice cream ken chuan ava suluya kanui lo mu sit vela a ti ril ru mahse lem changin ka ti pal lutuk a ti ngal wat songyan chuan chu no pang mel han mu chuan e he chu ti in a chu nyama a poi lawe ka thin rim hlei nem inu le keite chu chan chata kan nya lom alo ti no pang chuan I thin rim lo tak tak mo alo ti songyan chuan a ril ru chuan shia nen anin angle mai ti in ka shat nge nge yanga ya ni a ti a khongei pa om a han ti a no pang te chuan fin chho in hei pona min ngak to ti le tlan suna rala songyan chuan na zui ve nge mahse a mu man to lo na sa no pang te chu man mo deuh chuan mo chunga chuan anu te om na lampan chuan atlana kareima ma ani anu in min lo ngai to le to don lu tok ti in mahse shian le assistant te run phei chu tokin shian zok chu asuwa ama atlu chor chutia no pangte a han mu chu assistant chuan he kan CEO nen hian an va in angve alo ti ril ru ngala no pang chu thowatin kapu ka ti pal lutuk ti in ngai dam chu adila engma poi omlo chuan ka kalange ti in atlan le ngal shian po chuan kano pan la nen kanin angle mai ti in kum nga liam ta khan ani nen khan kan muduna ani thei mai angem ka fa ti ril ru chuan ani thei lawang in tile in ankal tur chu assistant chuan kapu khano bang kha ifa ni MT kalo chui do nim ni ati a ani po in a tha lom ti in an kal le ta zok ina ho in mina chuan a fa te chu alo mutira chuakin a chanu nen khan wainan indun a chanu chuan tuna ikera rain chana a hlotling viau boka
tia zel ngei tumle a han ti a ani chuan a ril ru chuan song chung ko leba ka pe zo to a chuan tu na chuan jang chena oma in ben bela ka ti turte ti in ngai to a mahse a chanu hne na ve thung chuan kaleshe mai lau ti in a chang a chanu chuan engpo ni se ifa te pa hi zon chhoi tu mem hei yona po hian sha ta chak chin te asin alo ti a an lian ve zela a big takin yona phei chu mi pa ni a ala shadu tel tel don a ti a mahse mi na chuan atum shan lo ti in lo changa a chanu po chuan ti ngai na shewak law min lo ngak lok ti in akal suna aron le chuan somna lekha run pe hei hi Mr. Moore party somna ania karle Wednesday nei turani kalthe ngil ho suang che ti in a be a hun lo liam party hun lo ni a mi te po a hmuna an lo cheu to songyan po chu lo kalin midang nen an lo in bia a mi te po chu an lo ti na salom hle a mi na po akor moi tak ne na ron kal ve nge ya songyan in lo mu chuan nangkha ti in pan wat engi he tai ron ti ve don alo ti ngal ringot mahse mi na chuan tingi som kan nia ka kal ve ang chu ka du chuan alo ti a mahse songyan chuan alo oi lo na sa nang hi somi ni ka ring hau lo ti in aril ru chuan se ya na ron kal ve ngei don si a ani hi amu thei lo he tiang hian ti ril ru in mi na chuan tingi ka om ve chui va du lo ve chante o mem alo ti songyan chuan a teu lo nang ang hi chu he tiang mun om ve thei in ni lo alo ti a mahse mi na chuan do ta ni chu ti in a kal son dai songyan chuan nang hi ti in en zui ta ringot chutia ama alo ding chu me che pakhat mismo anti mai ron kal chuan na ron bia songyan po chuan cha ta ka lo bia in e he I chi chu amoi kher mai alo ti chiam mismo po chuan lom thu shilin akal sana songyan chuan mi na laka chuan engi mutak ti atum ta bok chuti lain mi na po chuan phone call lo mang meka ami biak chu master ti ka win anin nel hle ti a sha theya anin biak dana mi na hne na chuan Mr. Mora cocktail party ya chuan ikalta em a han ti ani po chuan akal thu lo shilin a master chuan ani nen khan chan chata kan ni a min lo biak don nia ti in a shil mi na po chuan tereng mai hei a gift tur ka ba sai po ka kenga lom alo ti ve wat chutia re vak lawin biak nu chuan mi na chuan master ka da phot ange an chan to do na ti in call chu an da a songyan chuan waiter pakhat ne na engtin ngei lak don ka ngai to lo kha chi khala la min lo pe don nia chuan heater gas room ma son ilo da bok don nia ti in alo shil meka mina chuan an pe atang chuan alo sheweka waiter po chuan o le mem ti in a kal ve mai mina chuan engthil change songyan ti itum ti in aphun sapa mina chu chutia a hankal chu hola chuan waiter khan a thil ken nen na su a akor chu ati bal hlo mai waiter chuan ka te palani ikor bal vek si a iti faina tur ka lo ko mong che ti in a shwaya chutia restroom ma a inti faila chuan songyan kharon lutin mina beka chuan mismo chi or kha arun da a chuak le ngal mina po arun chuaka a camera kamlam hoi chuan anui sak chutia identify zo a chuak chu mi te chuan an lo kil chap mismo chuan engwangin nge ka chi a ru ka lo ti a midang ho po chu an lo phun sap sap mina chuan kan la ho lo a lo ti ve me che pakhat chuan khomo I be kha ti la ka han tum chu a lo lekson ani la chuan an ring hlel deuh le ngala kha a bek po en a phal lo kha an lo ti mismo chuan en ti ro ati ta ka chuan panin a bek chungan en chuan a lo om nge ya songyan po a lo nui ver ver mismo chuan tinge ilak a han ti ani chuan chi kha ka beka chuan a omani mai theya mahse kala ka ni haulo a lo ti ve tla thung songyan chuan do ta soi ni nge yang he nu hi tu nge ni po in sha em ni a lo ti midang po chuan an sha lo thuan lo soi chutia an lo ti deuh sap sap la chuan shi ya na ron kala an lampan chuan songyan chuan ama apane mo ati a mahse ani chuan mi na lam chu apan ta dai
mi song enge heta te ti in a bevat song yan chuan he nu hian alo she to reng zo ka mo alo ti ril ru mina po chuan Mr. Sian nang mo ti in lo bevata Sian chuan Miss mo hne na chuan enge omzia a han ti ani chuan a thi chu mina ru ka ni thu chu alo shil evidence in nei yem ati chuan an ngoi ta tlat maya mahse mina chuan dwai lo takin ka fi hli mani ti ka fin fia thei ti in video ka nei alom alo ti a khonge an ti chuan ka phone na alo ti chuak a bek chula in a phone na phora a video nei chu a han play chang takin shongya nin chi a bek chhunga a da lai chu alo langa ani po chuan do ta ni hi ti in a phone chu lo la ka tum mahse an lo la son hman mina chuan tinge mi song in thlashung le siam ni tinge chi khai ru ka be kai lo da alo ti ke omai le midang ho chuan he karin lo deu mi song chu tinge le chu lawa an ni so an first name main ang an lo ti anin chhungem ni nge anin kara boy na an nei sok an lo ti songyan la chuan tinge do ta min pu itum alo la ti tra la mina chuan do soi du su ti in a phone chu miss mo hne na pe in a han en chan ti ra alo lang chang ra phlak si miss mo chuan tinge ruk a han ti lo thong tak chuan songyan chuan nilaw min pu ni kha alo la ti zela henu hian do ta min nu lu phe ta tumani a han ti a ani la chuan lo oi lo na sa si lawin la sang ba ti ni I noya min nu lu tum su alo ti mak mai sutia omla chuan mina chuan hetiang lo po hian ka fi hli mani ti a sha thayang ti in kha chia khan fingerprint na om nge yang in endonia mitam takin ankal nai to nge yang che ka kulsia ero in mu ve hau lawang alo ti ve tlata an boy lai la chuan Mr. Moron langin engthil nge thleng ka party a hian alo ti a Miss Mo chuan kapu henu hian ka chi lo ru ka tuma ti in songyan chu akok apu chuan iwa zam lo ve kan party bo sai iti chhevek alom alo ti chutia mina a han mu chu boyi tia ka win I local theya a han ti anel mel hle a mina po chuan va panin ka masterin kal turin min ti meu si a ka hnial ngam nang ti in anin fiama songyan en chuan apu chuan boina an lo siam che em ni a han ti mahse ani chuan engma ani lawe kan ching fel to alom alo ti vata midang hne na chuan helai hi lo ching fel ula ti in mina le shi yan chu ama zui tur chuan ati nga la ankal ta ngal songyan chu athin rim ngei mai he nu hian eng tin nge an ni hi alo sha thei zok tuna chuan ilawa nei mai mai ani ila shadow na lom ti in aril ru chuan alo soi mol mola room shana an pathum chuan lo om hawin mina chuan a present kente chu a han pe a alo lom hle Mr. Mo chuan Sian hne na chuan a hma a isoi kha ka pui theina kong che ani si lawa a zia lo don hle mai ati a Sian chuan lo she thiamin an mi do ber la rampon lama om sia alo ti mahse Mr. Mo chuan mina chu ko mu in ani hi mithiam takani asin alano pangna in arin tlakania I company a thakha than chin la I shema yang ati a Sian po chuan lo rem ti a akarte pe in atu ka changa local tur chuan a han shila ani po chuan lom thu te chu alo shil mina a han ho chuan a fa te pahni po an lo mu hil fil der to a an mani lo en turatan yolen kha alo shil hi ni in room atanga chuak in lom thu a han shila ani la chuan a holu tuk ti in an ni chu en kolen nom thu te alo soya thutlenga chudu ni ne mina chuan zan in chu Mr. Mo po ka mu lo pha che palom lo ti in a han shila yolen chuan ehe icha em alo ti vata ani chuan boina omlo kan ching fel theye alo ti chuan kathil nei hi I hmudu empty in Sian card kha a han mu a yulen chuan phur deuh hian ehe tang Sian card moi engtin ngei nei thei zo ka isha em tang company hi East Asia a company lian ber ni in brand zong pon lian takani thil chi sang sang perfume chi bag phei khok ti vel te an siam vek tuna thom hnulam po an boi puya
ala ti ra ala lian lo mai mai ani alo ti chiama mina po chuan chu anya an clothing brand na pui turin min soma naktu ka chana ngai do na ni ti in yulen chuan alo phur pui hle maya mina ve thong chuan ka omdon si lawa ka studio lam ikuta ka da to na nya a han ti a ani po chuan lungai mia su khalam kha chu ti in alo shil ve wat atu kalau ni chuan mina po tang company ya vakali ni building po na chang chuan hrian chu akola hei in company po na ka ding to a han ti ani po chuan nangma lam turin mi ka run tir thladon nya longhak lok ro ti in a shila call da in assist na bingal local turin ava thlen chuan hrian chuan a assistant ne na chuan mi song company ko ta oma zuklam la ka ne na i ron hrai don nya ti in tir thla a an ron le chuan mina chuan hrian chu i design te ka lo hmu to a tha ka ti in i thiam khop mai alo ti a ani po a hlim ve hle mahse tu nei cha phi chu kan project le tumnen ain mil ho lo maya adang kan ma mo do na ni alo ti mina chuan chu ti elo ti in lo changa hrian chuan thlakha thun ka pe hang che job thatnan chu ta ka lunga dum chuan chief designer a ka da ang che a han ti chuan alo hlim hle a nui verin ole te reng mai chief designer ne tur chuan thei to pin ka lo changa nge alo ti wat hrian chuan a assistant khalo ko le in mi song hi human resources department na zu shwaila song yan izuk mu pui don nya ani in ana tur vela lo ra man sakang ati a mina chuan song yan mo kanin mu le nge yangai do ne alo ti ril ru ve neu newa azuk thleng chuan song yan chuan chutia hrian assistant han mu chu alo lom hle a enge ni ta hrian an min mu du em ni alo ti wat mahse ani chuan chutiang ani lo thu le hei mithar ka ron shwaya nangman ilo boy pu yangai do na ni ti in a han shil chutia mina a han mu chu nang songmian mo alo ti a assistant chuanin ini sha a alo ti wat mahse songyan chuan ama in kanin mu to a alo ti wat ka kala hunna ka kal le photang ti in an pahni chuan a chwa sana chutia a kal san nu chuan songyan chuan enge he tai ron ti in lo tong khum ngal ani la in i mu ang hian na thok turin kalo kalani alo ti sam et songyan chuan nang hian ti tumina yem ni ti in engi mutak ati yang ti a hlau hle maya mahse mina chuan ka soi to kha na wanga ni chuan nang po manager ni na angin ka ti tur mi shil tu ra lo pan che ka ni ti in mi shil du lo ni chuan Mr tang ne na ka kal le mayang ti a kala tum chu ngoi te ti in ole manager ka nia lom I chunga mi chuan ka du ka ti rang che mi lo zoi ro na I du boka ti in room atang chuan anin zui chhuaka an thopui te ma a chuan an ba chhuak put bengin in zawai in helama a han ti a hei in thopui tur mi thar ka lo hmel sha tir don chewani ti in hei hi songnuan ni in designing university po chhuak lo ani a mahse engi muwangin kan company a aron lut lau mai ti in a han soya an thopui dang te po chuan an lo soi zui engtin nge chu tiang kan company in an lak thei an lo ti a mina po chuan songyan ti hian mo mi ma amin ti itum alo ti ve chuti anom lai chuan meiche pakharon tlan lutin songyan chu aron pan thil poil tu ka thleng kan storage room lama kan fabric rem te kha a chef a chha ta wangin atla a in pol vek ani tuna engtin ni kan rem fel thei ta kang thon chwa a hun to do na arun ti songyan po chu a hlau thong le a man mo deuh chuan atlan chuak ngal an zuk thlen chuan fabric dan na storage room chu alo nok no ya an thin chu a rim hle songyan chuan engtin nge he thil hi a thlen thei engtin nge kan ti ta kang kan thon chwa angai chep to a sin ti in a ril ru chu a boy hle a chu tiang bokin midang ho po hrian po ron lang ve in enge thil om zia he hi enge aron ti a thin chu a rim ve hle songyan chuan lo pan vatin hrian kan da na
achia a ti in thil omzia chu alo soya ani la chuan company a khatang khan min ko su Mr. Tang ti in min kawang che tia lo hawin a hma daya thon chhuak to turin ni nilom ni engi omzia a han ti songyan chuan kaboy em wangin kalati hman lawa alo ti chian chuan manager in nilom ni design department a hetiang po ichingtel theilowa chuan engi omzia ti in a haw midang ho chuan enging emo anlo soive a hun adu don thu te le a huna tak an thon man an rin lo thu te chu mahse mi na chuan Mr. Tang keiman ka pui thei chuwangim ti dan ka sia ang alo ti songyan chuan nangmo tia niam takalo enin nangi university po chhuak lo hian I thei I ringa mo alo ti mina chuan China University chu ka kal lo ani moi thei mahse Global Design University ramdanga ka chhuak ve thawa sin ti in a certificate te chu a phora a han mu alo oi lo hle le ngal a oi omlo lutuk he university te chu a chaberni in kum khata mi somthum pahni bak an langai lo nang hi ikal ka ring thlot lo alo ti chal mahse sian chuan ngoi mak ro lo ti in ipui thei don lo chuan chhuak ro ti in a chhuati ra a thin rim hle mina chuan ati tur te chu achana ama pui tur te ne na chuan anti dan tur le pon than ho zia rang te chu a han shin hloma a hna la chu nuam ati hmel em boka abula sian po lo om ve in mu na ma lo ti ve hle an boy na po mina chuan thatakin a chingfel theya an thopui te pon an lo be thato hle lo panin a hne na chuan I thok tha hle mai engtin nge khatiang khan fabric te kha I chin chhia thei zawk ti in minzir tir ve te an lo ti a ani po chuan te reng mai ti in alo in huam hle mahse songyan kharon langin ani chu a thin ur hle a chutia chancha changta chu mina chu mi song minlo muro tia kala hantum chu mina chuan kaman lo nadang ka nei alo ti a file ken chu songyan chuan a han lak sak engna nge ti in mina chuan project pakhat poi model hi alo khoi do ni in songyan chuan a thik hle a aril ru chuan he thil chu ka project khoi cha kha ani hi engtin ngi ani hi an pek thei ti in angai tua mina chuan a file ken chu chu sakin hun ka nei lo na ka nei ti in a kal san dai songyan chu a thin rem ngei mai sian mutura kal chu a han tuma office a hong tur chu an chongsha in angai tharu sian chuan assistant chu lo bia in enge chanchin alo ti a assistant chuan khami pano pangkha mi songnan fapani in phirpui mechia ane ni ome apa shat ani lawa tuna hian sunshine kindergarten a ankal mekani a hanti songyan chuan ani pon alo mu ve to ani mo ti in lo soye sian chuan ankal na chuan mi tirla physical examination nei pha tur angin anthi sen lo la ro se ti in thu chu a pe a assistant lo chwa ma chuan songyan chu alo bi ru a kalyam nu chuan lo chwakin sunshine kindergarten mo ti in anuya a fa ti an ni ti a hre thei lo a hrengai tur ani lo ti in enge mo chu ti atum ti chu a sha reng mai mina po a fa te kindergarten ko ta lo omin alo nga ka an ron chhuak chu a fanu zok chu a ron lom lo hle a tinge alo tivat afapa chuan voina health checkup kan neya thisen an laboka injection khana ati a hanti mina chuan oho awazia love khoi kalo chem sakang cheu ti in a han chem vela afapa indilangwal la chuan angai velo analo alo ti vel chute anom hau chu sian assistant khan lo mu ringin avakola sian ne na chuan kapu tuna hian annu faza in annom meke avati ani la chuan annu kha chu ko ngai ven lo no pang te kha ani an chanchen ka sha du chu ti in lo chang dai test result po lo chhuak in sian chu assistant chuan avashil report chu pe in a han en mahse report a chuan adu ang result a mu hau lo an DNA test chu alo in mil lo hi alo ni sian po chu aril ru chuan ole ani ve thei tho mahse
kum nga liam ta khan kha song yan ti lo kha chu mutpui ka nei lawa a hnuwa hmeichhia tu mak khoi hek lo a ti nau nawa a assistant chuan thudang shil le in a hne na chuan Mr. Fengan dinner ei pui turin a som cheya a han ti mahse kabuai I lo cancel don nia ti in a shila ole lo ti in assistant chuan vo in hi ipu Mr. Tang thi chamani a za na chi bai I buk du tal lawim ni alo ti sian po apu thlan lampan chuan pangpar ne na kala a thlan va thlen chuan za na chi bai abu ka songyan po arun lang kang sian che na lam chu alo pan ni in alu ma chuan sian hian a fa te kha a hre chuak tur ani lo shim shim ani lo chuan ke hi min thla thlamanga engkim ka chuan don ani tuna ka tumber anu pui ni a Mrs. Tang ni hi a thleng nge nge tur ani alo ti ve ti chuan a luta anom pui chuan tu ngei ni alo ti ani chuan songyan ani thule sian bel nu ka ni a amanen in muturin kanin tiama ti in alut tlang theya in chunga chuan kalkwalin a ena a han thu chu anom pui nu chuan masterin engma soi si lawa iti tak takem abel nu ka ni iti kha ti in a zot le ani la chuan ka ti tak tak alo ti bok si sian lu ve hlolin a rui deuh bok sian a tingal vat mahse ani la chu alo lom lo na sa engwangin nge hetai om ti in a house vaka an om pui nu hne na tinge ka shat lawin mel shat lo ilo lu tir ti in a hau ve bok enge herim hi a han ti chuan anom pui nu chuan miss perfume man hi ani e ati a sian chuan in zong zong ti fai turin mi ko nga lang che chumi chung chu ka run let lawang ti in songyan po chu heta local tur hian ka du lo che ti in poisa le ni na idu chu ka pe thayang che mahse ka hmangai na che hi chu phut suang che ti in songyan po chuan ngai tumadil ta zoka sian po thinrim dewin a chuak a assistant kolin Blue Moon apartment na ka password kha min lo thon ro ati a assistant chuan kalpui ngaim engma po ti fai alani si lawa alo ti mahse angai lo ti in ama chuan kalatuma minna te ina po a chanu yulen khan a fa te lo enkawl le in anu in alo kola ron ho tur chuan alo ti ani po in ole ti in a changa mina ron ho ne na chuan ka ngai lu tuk che alo ti ani chuan an mu to emni alo ti a o ti in lo chang zo hanin dun po acha kom mahse kanu in ho turin min du sia a han ti mina chuan e ho nge nge ro angai tur tuk chea iwa nei rom ti hian inu te ila mu theya keive kanu ram danga ala omnen ka mu ve theimi alawanya alo ti a chanu chuan lungai su ani po cheina alo le ve va tura nga yang ti in an chuak du na an chwa ma cha chuan sian kha elevator atanga ron chuak step lama a pheitlang an chan dun po anin thla fela mina chuan ape ami waka han sha chuan awa en sian ani ti a mu phei chuan he Mr. Tang enge hetai ti a han ti ani la chuan heta ka chenga lom lo ti in an in omna alo kok he kanin chen omani hi ti in mina chuan alo changa a roina zoi le a mina chuan local ro ti chuan adik don law ina ka shwai lut phodang che ti in a kwa luta a in chunga chuan shwai lutin chuthleng lama an phei mina chuan a bo deu in la sangwatin Mr. Tang ka ti palani a hantia anila chuan a kor chung phelin a holu tuk alo ti ve mai chuthleng chu ngeng le in amu a mina chuan in a han enkawl Mr. Tang hei hi in le tharem ni a han ti ani chuan ani lo thu le anei na rei to thu in lo chang kalatum chu alo wan bet ta anaya potin mina chuan a bo le ran a han ta la thla tur ati po chuan a she theilo nge a wan nget em mai le ngal ama damdo in lama an kala avon lai te kha angai to chuak sian chuan nu min kal san su ati sup mina chuan
enga Mr. Tang ti in azot le a ani po chuan nu min ka san su ti in a soya kapu thu ka oi tawang min ka san su a han ti le mina chuan lo sha danin Mr. Tang chu a chung ten atet line an boral sana apo hne na cheng ti ani shathiam takin mina po chuan a oma beng thak thakin ole ka kal san don ring ring lo che ti in a om puya arun harle chuan khwa lo war war to mong changa kal sunin a chhuaka an ina vathlen chuan a fanu lo hara anu engei ti a alo ti ani chuan excel ka la lum alo ti a karila cham a han ti ta ka chuan eitur ka siamang cheu ti in fridge a honga artui siamatum mahse sian ngai to in porridge siamila a thazo kang ti in a siam ta zo ka sian lo tho to in alo in bwal ve me ka mina po chu athil siam nen chuan na vakal le ba chu ma changa arun chhuak a mu thu chu tawel che aveng bok nen arak waka le lama hoi ngal sian po le te in ko rawa ha mina chuan lo nga ka arun chwale chuan hei eitur klo siam chea ipum ta na tha ang eiro ati a sian po chuan engma soilem lo chuan ei ve mai tui po chu ati hle engi an lo ti chuan atui hle mai ti in lo changa a hop le chen ariru chuan het yanga mi in min ngai sakna chen po ka she to lo ti in mina chua ena ani po in chutia afak chu nuam lo ti ve hle a alo nui ver ver non chuan kol dongin a chanu yulan kha alo ni enge ni ta a han ti a chanu chuan kalom poile tok che aron ti alo she thiam lo hle maya enge si omzia alo ti dai a chanu chuan min fiam kol du su ka shedai to alom alo ti mahse alo bo tel tel yulan chuan ani enge omzia kha golden feature competition a khan itel lo mo ani tunge song ti hi a han ti ani po chuan atel lo thu le aboi ema wanga chu tianga atel man lo thu alo saya a chanu chuan mahse a design khan mina ni na manga in design kha awang si ve enchin te a han ti kol da chuan ena songyan lo ni in a design te chu ama ta anga lo mangin in te sak na lo tel tir chu alo ni a songyan po ron langin a hlim hmel le a an tho pui te ma a chuan ron dingin an vai ma a chuan in za vai in zan in dinner ka chi tang cheu a han ti an ni po chuan he mi songyan chu golden feature competition na pakhat na ani mana min chi don ani mo an lo ti sap sapa lom pui na an lo hlan bok non ne ro aril ru chuan ka design te wangin ti hian ni oma alo ti chutia thu tak mel dewa om chu songyan chuan lo mu in mi song chu i hlim bak na nge zan in te local thei do nem a han ti a ani chuan kal chu ka chak hle mai mahse ti tur dang kan ne ya alo ti aril ru chuan mi design copy no mi ti viawa ni mo ani chuan kan lo enang chu engtin ngai omzel don ti in ril ru chu asiam fela sian po lo langin a office a chuan lo boy ve hle a ama te chuan mi pakhat nen lowin kolin chu pa chuan dinner ke dun te ang ti in lo som ani po chuan aning deuh nen ole ti in lo pom ve mai restaurant lo langin non le afa te po an lo om ve a an pian cham lo ni in an lo lom hi alo ni an hlim ve hle sian te pahni po an lo lu ta yona chuan anu hne na anu ka zuna chwa ka lo ti a una pa chuan ka lo kal pu yang se ti in lo shilwat mina po chuan ole heta ka lo nga kang che o ti in akal tir ve maya sian te po an chut na lama an kala menu chuan enkawl akal pui pa chuan washroom ka wa mang lo ka nge ti in akal sana akal tu le yona te una lo chuak chu wa in mu in mi panau pang zok chu apiai de uwak shia no pan line in va in ang tak ti in ani la chuan ake lo ra sak an tlan dai le ngal an le chu anu hne na yona chuan anu so ta mi pa pakhatin min lo ti dinga unau pa hi apia ya a han ti makalo ti hle mahse a unau pa zok chuan lo soi le vatin tunen nge in va in ang tak min tia mahse ake ya karap vaka kan lo tlan san dai alo ti a
mina chuan aril ru chuan engthil nge ni ta ang chu pa chu an pa tak tak mel shot ni in an pa dik tak po hi heta om ti na em ni ti in aril ru chuan an ni hi afa te ni ti a shat bai chuan ka ne na chang min chu sakatum nge om si a ti in afa te ne na chuan ho a ro ta ringot yo na zok chuan tinge engma po kan le si lawa alo ti mahse anu chuan ina ka siamang che o ti in an present chu aken ti ra kalantum chia ti ya lai ta run thim an hlau chu anin pom khom choya aron en le chuan host chuan thurun puangin mi puite ne na chuan in zawain kan restaurant anniversary ya in lo chola wangin kan lom hle mai game chete kan na yang ti in loman po do ne an ti chuan yona chuan enge loman ti in lo zot host chuan teddy bear lian takani tur thu chu alo so ya anu ne na chuan ka du ve tel ve yang o ati le tlat alo she hle a mahse afa pa te reu chuan nu yona in teddy bear du si a tel ve ila game khelo na po are to alo ti mina po chuan alo rem ti a ani chuan kan khel zuayanga an zo vele kan ho nga lang alo ti yona po ahlim hle a mina chuan an pa ni chuan lukhum khum ti rin ti chuan midang ten an mu thei vak lawanga ti in apadik ta khan lo mu ang ti chu a hlau hle a mi pano pang sok chu vakalin an game khel tur chu avala a han lang chu shian le a chan pa khan an lo mu a chan pa chuan so se ente alo ti vat a han mu chu a ma a an lawin su to wang khan khami pano pang kha ani ti a shenga la a chan pa chuan washroom bula ka to ka ini nang ka ti te mai nya o alo ti chutaka ra no pang chuan shian chu uncle ti in larun bye bye zoi anu telama chuan tlan phei nga la an game khel tur chu ava pe mina chuan alo chiar mahse mi popui ting an pa tur an ma mo wang chuan engtin nge kan khelta kang ti in an ru ru chu aboi hle a anu enge ni ta a han ti ani po chuan alo soi ve maya afa pa te reu chuan keiman mi popui ting kan pa anga chang tur kan zonga nge ti in akal ngal shian te va panin ane na chuan pate ti in an pu in chu awange na ani chuan tinge ipa insha se poi atilawang mo alo ti a chan pa la chuan alo chai ngota no pangte chuan ti don lau kan pa po kan shelo ti in a kaya mina te omna lama chuan a kai phe an va thleng chu shian le mina an hanin mu chu makan ti ru hle a Mr. Tang nang mo alo ti ani po chuan nang mo alo ti mina chu alai ru hle a yona la chuan anu pate hi sha em ni una panen hian an vain ang em alo ti mina chuan ngoi mai ro ti in alo khap Mr. Tang ka ti palutuk ka fa te hian an lo ti boy cha si a alo ti ani po chuan pasal inei ti ka lo shelawa an nei hi ifa te mo a han ti ya ani po chuan pasal ka nei ka ti lo chuan in nei ma a fan ya mi kholo dewa min ngai don si ati in pasala nei thu chu alo soi ta ringota shian po chuan min ti boy lawanya game chu kan khel ho don nya year ho hian alo ti yona chuan ke poka tel ve du ti in alo phur le a afa pa year chuan engtil nge pate hian ka minga sha zok le ti in alo ngai twa mina le shian po game khel tur kalin mina chuan an game khel tur chu shilin kan ke hi phwar du na ngai do na xiaomi ti chuan mi shil don ya ti in an ke chu phwar zoma an bula po an fa te pahni chu an lo om ve a an ni po an ken phwar ve tho shian chuan ama chu atluk lo na na kwa turin ati a ti chuan game chu an chana an kal an kya nga yona le year te po chu an lo kal ve se la an hlim tlang hle no pangtela chuan anu apa man moru in chak don lawanya ti in an ma a chuan an tlan ve se la chuti an kal chu mina chuan tui bua a mu wang chuan shian chu film kuro ti in ama zok chuan akia tinat pha a dingin an bula thu thleng chu aput na ya an ke phwarna chu an phel a chuti ra
tinge ana em a han ti mina chuan tuibua kha ka hmuwa itluang ti ka hlau sia a han ti chuan an host po a ron thlenga ani po chuan kan thiam lo ani e kan lo ti fai tok lo ani ati a shian chuan lo hauzek a chan pa mo yu chu kawin local la han en te ti in ani po a ron tlan phewat no pangte po an local vewat anui cha em ti in an lo ke ve lai la ya a chan pa mo yu chu doctor ni in a ke te chu en saka chu te no pang pa ni an local chu alo nui ifa te mo lo ni ya ati yo na zok chuan anu he pa hi lom washroom ma kan to kha ani hian a lom min lo ti ding ati a mahse ani hi chu pa atan kan do lo alo ti yo po chuan ke pon ka do lo ke chuan Mr. Tang hi ka do sok alo ti yo na po chuan ke pon ka do sok una pa nen po hian anin anga alo ti yo chuan aril ru te chuan paten en hian kanin ang si a afa te kan ni thei mai ngem te ru in DNA test nei thei dan kamamo do na ni pate chau alo kal ve le apui na ka di lang ti in alo noi ver vera shian chuan engi ake chu an a han ti moyo chuan a serious waklo ti hian vurin depse ni ni re se adam mayang ti in lo shil shian chuan ole ka shwai ho photang cheu ti in kalantum chu host khan lo ti dinga an hon tur te ber le ki falo keng he hi min lak sak sham ru ti in ape a an ni pon lom dewin an la ve mai chutia in an thleng tur chu an ma a no pang pa ni chu kalin an thil don te chu a that sia an lo soi vela an hnunga shian te po lo kalin shian ne na chuan ni chin khan ikuti so ti ka hmuwa an re ngotang ina dam doi ka neya ka peyang che local koi zok la ati a ani po chuan lo nial shan lo chuti an apartment an lu tur chu pate chaw lo thleng ve chia no pangte chuan an lo kawat ani po an lampan chuan alo tlana anin kwa mina chuan he chaw ilo kala te thu che chuan alo ti ani po in kalo lo ten kanau te pani pian chamani si a han ti a alo nui ver ver shian chu muthu tin ani hi a han ti mina chuan lo mel shat vatin he hi kan boss ani hi Mr. Tang kan company CEO alo ti a akyanga vakalin chibai turin akutava phar chibai ke hi jawshi yaw kani e a hanti mahse ani chuan lo du ho lo shelo der makin mina ne na chuan hei midang an om to thawa ka kalange a hanti mahse mina chuan he tai cheng ve tho sia a hanti ani chuan zan in chu heta ka ho lawang ti in kalatum mina chuan namdoi kha noi the ngi lola ti in a cha a akal tabok athik ve dewani mel mina te po in chung lama an luta atuk office a chuan mina chuan a computer ra a log in thei tlat lawa abulami hanzola in ani chuan a thei si a tinge nyang le employee ID number e chulu diklowem ni atila in a dikhlap si a thopuinu chuan mi song va mu mai ta che ti in thu chu aron ta zoka songyon chu va mu in ani la chuan engei du alo ti a abuaina hansoi data enturin ka login theilawa a hanti chuan ani chuan employee ID ka delete lom alo ti ani chuan engwangin alo ti songyan chuan helaya hian thok tu diktak nilawin assistant lak mai inia chutiang data enten mundanga ilo the darta la apoi zo fek tu na sin ati mina chuan ka en ngai ni ka project khoya hian apoi mo ani a hanti chuan alo phaltat law mina chu a file the in ko ti thongo theilawang CCTV a oma a hanti ya ani la in nangma min vaw ni mai lom alo ti mina chuan ani chuan Mr. Tang khan mu mai nge ti in bai au chuan a chhuak ta nge a shian office kalin ani point enge ni ta alo ti wat mina chuan miss songin ka employee ID number a delete data engma ka en theilawa ka project ka ti theilo ati a shian chuan ani chuan miss song ne na lo siam le turin kalo ti donya a hanti ya o ti ya chan chuan kalmai a hantum mahse shian chuan coding le in enge ke kha an nabana hospital a physical check up turin ka shwayang che ati a
mahse ani chuan angai lo hrio kha doctor ania damdawi min pe a ka zia to lutuk alo ti ya ani chuan I chua huna mi song kha min hu turin lo shilang che ti in a cha a chhuak zui ta bok song yan chuan va mu in hrian chuan engwangin nge chutia ati azota ani la chuan employee pa ngai po anni lawa alo ti mahse hrian chuan chupo ni se tu na project khoi hi apoi mo a ka du song ani chuan a ngitin ka da don ani a han ti chuan song yan chuan keipo in ka ti ve cha ka sin tu na ati lai hi ti in alo soya hrian chuan I du chu han jo vela mahse I chak kherangim a shat lo a hma a design ke enin ati chuan tuna chena mi song nuam hi I ti boyemo atan boy nei siam ani chuan he mun atang hian I chuak wangwangang tang company nin inzom na in nei to ngai lawang alo tia song yan po chuan ole ka ti palani ka kal phota nge ti in a chhuaka a office a han pan tur chu non chu a design ve la tho pui ten an lo en saka moi an ti zia ti an lo soi an lo fak le a an hnung atang chuan song yan chuan anal wak hi ka ring bik lo ani ti in ama chuan alo phun ve a kan lo enang chu tu zok nge hria nan apum don ti in a kal office a chuan le tin design a copy tur chu en kwalin mina design te chu a han en kwal li a tha ati hle ama khan ka hman lo cheya apoi khop mai I design hi kalo hole phota nge a han ti vela mina po chu a ho tur hria nan lo kawin kara tanga ron chhuaka kalo thlang che I ke na sia ati ani chuan Mr Tang angai lawanya taxi kala thelom alo ti a mahse nilowe ka omalom kalo thlang che ti in kara chuan alu ta nge a an inan wa thlen chuan mina chuan lo lut la lo chuta che ti in a kawa pheikhok dan na a mi ba pheikhok chu a han mu a mahse alu ta tho yona ron kal watin uncle tang ti ron kawin a ron kwa yer po ron kalin a ron kaw ve nga la a ril ruwa ero a chale mai DNA te sami tur asam lak na chan sa omdo ne ti in lo nui le ver lut phein non chuan lo chula thingpui kalo sia mangche ti in aba sai ngal hrian po no pangbula kalin antois fel lo en pui chutia thila siam lai chuan mi song I pasalo omrem chang na nge ati a ani chuan ko pasal mo alo ti hrian chuan manza na mi kha ani lowem ni alo ti nomnam chuan o ani churam danga omdeu ber china alo ti a athil siam nyan chuan phein he hi in ro ti in ani po intify lok tur chuan room lam chu apan na yer chuan uncle tang karil chama biscuit min lak pui thengem alo ti ani chuan de reng mai khongi om kalo la kang cheu ati a mahse yer chuan nilowe keiman kalo la ang min pom la alo ti a ti chuan ain pom ti ra chwarlam apan puya kalata minda chuk theyang patetang a han ti a chutia a chuk tir pa chuan yer chuan a to skara asam te tangin a potha a hrian po chuan lo ner sakin anna alo ti yer chuan kati palituk pate alo ti wata mahse ani chuan a holutuk samtlem te ba ka ni hlainem alo ti a nomnam po run chhuakin enge ni ta alo ti wat yona chuan lo soi wata yer po chuan lo shil pate tang hne na ngai dam dil ro le alo ti a adil ve mai doorbell ria chuan non chuan kawa enange ti in akal hriaw lo ni in hrian po chuan a ron mu a chutia hrian omani ti a han mu chuan non chuan alo soi fia wat boss hian min lo tha a alo ti a hrian le hrio te chu anin mil wak lo hle a anin mil no lo hle kakal phot ange ti ya han soi chuan hria chuan relo te tal om le la a han ti a mahse ani chuan angai lowe ti in a chhuaka a chhuak tur po anin mel rum dun hle hrian kan hnu chuan non chuan hrio hne na chuan damdoi a hran pa a miron pe ka ngai kher lawania a han ti ania ro chuan kanau te du tak nu ber adam lawa kapuya ngai alom alo ti a nam po lo nuin rong ka bol do na heta zanja ewe nga la ti in a som ani po in lo pom wat e tur siam tur chuan akal nga la
chu tia hriyo a thu chu yuer khan asam sample lo lak chu a hne na wa kengin pakyo thil pakhata min pui the ngem ti in hei hi Mr. Tang le keima samani a khonga yin paternity test min ti sakro ati ani chuan tinge alo ti wat yuer chuan amanen hian kanin anglu tuka chuan kapani ka ring dewa alo ti a apuina chu alo ngen mahse hria chuan alo huat mel hle maya a sample ken chu a tham waka angoi deuh wangwang yuer chuan mo ti in ngen siam ole ti in chang ta nge a chutia a ho tur pon a thleng chu a sample pe khangai to in bolhlobo ma chuan a pai ta dai atuk na anlo tholai mek chuan design department a chuan hrian chu aron kala makan lo ti hle he kan CEO lo kala ni hi anlo ti sap ani ve thung chuan nuan chu pan ngalin engama min ngai su ati pheya nom po chuan enge ni ta alo ti mahse hrian chuan I design zo chep to ti kalo hria a endik turin kalo kal naktuk hi meeting kan nei hun tur ani a I pe hman ngai ka ring chuan midang ma a minti no lo sham ka be sei ti in tu nei chawna hi I pass ani phot chuan chief designer in ngal do ne ti in a shil non le a I boy si a ka kal le phot ange thok le ro a ti ngal zat midang an tho pui te chuan he mi song chu kan CEO hialin arun muania anin kara engi mu omani thei moi ngem an lo ti ve a chuta hrian lo le tur chu songyan khan lo put chatin Mr. Tang naktu khian project design tur thanna nei ani dona kalo hria a ati a ani chuan izo fel to emni alo ti ani chuan azo to thule thil har ani lo thu in lo changa meeting na kanin mudonia ti in hrian po akal ngal atuk lo ni in non chu hrian assistant khan avakawa meeting ain chan don ti in meeting room lampan chuan an kala an vathen chuan songyan po alo om ve ring to hrian chuan ole kan kim tabuka ati masa zok tur chu in thu ani e ati a songyan chuan keman kalo chan nge ti in akala athil design nia asoi chu midang ma a avasho non chuan a website atanga a designer ro kani ti chu shevekin anuya zahiala hrian assistant chuan message dongin anena chuan Mr. Deng lo thleng ti in a shil ani po chuan lova muak tur chuan atir chuak ngala company po na kar lo muakin in chung lam chu an pan ta ngal songyan chuan athil present chu zawin aleta non hne chuan mi song I hun ani e ti in avashil ani point athil design how chu show tur chuan a han chhuaka chutia a han tilang cha chu a design chu songyan nen khan ain angan lo ti hle a songyan ngai po chuan engtin nge ni thei a design chu mina ne na vain angve ani hi ti in a ring le si law midang ho po chuan an lo phun ve sap songyan rundingin mi song hei engi omzia I design hi katai copy yemni a hanti ani chuan o copy ni lo thule athil design te chu ama ai ma a ati thule copy an omani chuan songyan zok ani thu chu alo soi mahse an ring lo songyan la in midang ho chu ne in ani hi chu mitharani a ke chu kum thum lai design team manager ni in hetiang hlir hi ka design mang po ani ati in lo in soi thiama hrian po chuan nom chu a ring hlel deu thu dikani em ati la in ani chuan engma a copy lo thu alo soya chuti anin hnia lai chuan Mr. Deng kha aron lut non ni na han mu chu alo lom hle a chutakara Mr. Deng chuan mina nangmo heta ti in apana achibaye heta designer ni ini thokem ni alo ti wata ani po in o lo ti in chutakara mi na mo ti in songyan chuan lo oi lo hle maya mahse Mr. Deng chuan mina ani hi designer ming thang master Mercedes noya zir chuak na tani thu chu asoya songyan chuan lo oi lo luitlat non po chuan ane na chuan chutia ka ni na ber in shata ka chuan tunge thil copy ti chu achang to nge yang le ti in songyan chu ka website te chang I copy ya
engma po ti dang lam hlek lawin I run pho chua kanya a han ti sak sak chian chuan songyan hne na chuan he thil hi apoi khop mai ti in nuan lam atanga mahse songyan chuan min pu mai ani alo la ti vetlat chian chuan tuna chuan kan chui chiang pho tang chuan alo ni reng ani nga chuan he company chang hian I chua kang chuan mi songnan hi chief designer ani ti in a puanga Mr. Deng la chuan Mr. Tang chu iwa nei le mai min na ang mi thia mi chur theya in project po a hlot ling khopang ti in alo soi diklutuk ti in midang ho po chuan kutan lo beng dara songyan ve thung chu a thin rim ngei mai a office lama le tin ama chu a in show sa chama songnuam I chak don lo lom ti in a phone la in apa call ngal pa thil shil tur che ka nei songnuam kha arun let le a fapani nei in ti in alo shil chuti lai non le shian po an lo in tok shian chuan alom puina te hlanin tuna chang chuan chief designer ini a chata ka na in tho zel ka be se nia ti in chuan nichina thil thleng kha shareholders te khan khatia an per siam na chan che kha chu keiman abik taka kalak lu ini wanga ni a ti in ngaidam chu alo dil mahse non chuan a holu tuk chutiang mai zam chi ka ni bik hleinem ti in alo soi ve a na ka neya ka kal photange ti in anin thla chuta akal le chuan songyan le apa in bia chu thithoin songlan chuan afa te kha Mr. Tangan a mu thailo nan le afa te an ni ti a shat lo nan ma kan la ka ngai ani ti a an soi chu shefu in a ru boy nga le maya a chutna lama le tin ani chuan ka fa te pani hi Mr. Tang afa an ni ti ni em ni ti in ngai to a tho chhuak zokin abulami hne na chuan ti turpoi mo ka neya ka lo wa ho masa ange ti le tlan chu a rwala kum nga liam ta a hotela shia na mutpui na mun kha vakal le in receptionist ne na chuan in manager ka mu theya ngem ti in a zot ani point ro ko sakwat an manager po chu alo kala non ne na chuan engeni ta miss a han ti ani chuan in surveillance camera record hi en ka du'a a han ti ani chuan engtik nia mi nge ti a lo zo chuan kum nga liam ta mi ni thule room number 3606 ni in june ni thum ami a han ti chuan a rei to ru tuka om to lo ti in lo chang kan record hi thlathum cha kan kol thei alo ti saka poi ka ti khop mai ati ta ka chuan non po chu a hnual le a mahse manager ne na chuan ani Mr. Tang he in hotel a hian a local chinem ti in han zot mahse ani chuan a local mi a lo thu in a lo chang dai thunga non chuan a ril ru chuan ani chuan Mr. Tang chu ani lo chang ti na ti in angai to a ti chuan lom thu te shilin non po a chhuaka an manager chuan receptionist ne na chuan kum nga liam ta CCTV record room number 3606 lan na lo la chhuak la chuan mi lo thon don nia ti in thu chu a pe ngal manager chuan office lama CCTV chu a han ena nom po ron langin room 3606 a lut lawin 3609 a zo ka lo lut hi alo ni ngai to in khami chum khan manager khan akil na number 6 chu a nge lo wangin alo toy vira 9 angina om ti chu a she chhuaka shian kol watin sartu na mai khan ula pakhatin kan hotel CCTV footage en min lo dila hotel la iron kal ngai le ngai lo te min sota mahse ka shilo kan VIP inin angin ka thupani alo tinga zungzunga shian chuan footage chu min lo thon te ti in thu chu a pe ani po chuan ole ti in thon ve nga la shian chuan a han mu chu aruma khan non ma lo lu ti chu a she ta nga la chu mai ni lowin a chuak le songyan lu ta poisa anin pelai te chu a mu a thin rim hle songyan chuan min lo bum renga ni mo ti in lung oi lo hle a assistant ko vatin tunge kum nga liam ta khan mi shai roi ti le kharu ma mi shwai tu kha lo chui zui la chuan songyan kha lo chui chang bok ro ti in thu chu a pe a ani po akal ngal nom po ho in afa te chuan an lo lom hle a min lo nga yem ti in ei tur kan siam sakang cheu ti in chaukalama chuan alut ngal doorbell lo ri in lo ve en ta che u ati a
an ba hon chuan hriyo khalo ni in non chuan cho ei ve nga turin alo shila yuer chuan a room lama a kai phe nga la yona po in anu pakyo kha yurenan a room a shwai ngal alo ti chutia anin nail chu alo nui vel mai maya yuer chuan report chu alo chhuak tu MT in alo zot vat ani po in o ti in alo pe mahse alemani a report chu pa fa ani lo ti alo in ziak yuer po alom vak lo hle a avamak ve kanin angsia ani kalo ringa sin alo ti shia chuan tinge ipatan idu emni alo ti yuer chuan o lo ti in ka una nu nen po kan ngai na a alo ti aruk chuan athik hle a ani ke himin du lo emni alo ti mahse yuer chuan o nang po kan ngai na che kan godfather ni a mahse Mr. Tang bula kan feelings chu adangani alo ti shia chuak chu non chuan alo thla Fransa na thila akal tur thu te shilin engeng emu an soye kakal ma in nang le Miss Jiang ka chi tang cheu ti in a shila ani po in ole alo ti ve maya non le tur chu en zuin katai ni turani a ti ril ru a inalu tur chu non chuan shian mu in he Mr. Tang zan in chu he tai ra do ne lo ti in lo zot ani po in lo nui chuan o alo ti yona ron chhuakin I chong ka sha a ti in arun kwa shian chu uncle Tang lo leng la ka una pa pon a mu chak don lu tuk che angai na lu tuk che a ti in kai lut le tange nge non po in an hnunga noi chungin en zuya an han lut chu yuer po in alo mu fata alom hle an chutna lama an kal pheya yona chuan tingi uncle rim chu zui inem ni alo ti ani po in kati palani kalo in ve seka a han ti non chuan he ani mo ti in alo lang ve Mr. Deng nen kan ni a ka in ngai kha angai si a alo ti a non chuan tikhan lo omro hangover soup kalo se amang che ti in chauka akal ma chuan uncle Tang thu khalo oi ru ti in afa te chu acha a chauka chang chuan chu te an chu ho chu thlir phein an patak tak ni se an lom dan tur chu ti in angai to ve na sa le a yuer chuan a ril ru chuan kathi sen zom pa ni lo ma se engti kong zong pon kan pa ini theinan ma kala ka nga ya ni ati ril ru a shian la chuan khonge in pa kha alo ti tu kan pa ti in shia kha a han ti chuan an ni chuan an pa ani lo thu le ani kha chu kan godfather ni e an lo ti wata a hlim ru le ani in pa tak tak khonge ti a zo chuan mahse an ni chuan an pa chu an la mungai lo thu vel chu an lo soi thunga wer chuan ane na chuan patetang nangin nupui nei ve tu em alo ti ani chuan ai lo ti in ani bial nu te nei yem alo ti le ai ti in lo chang le yuer chuan ani chuan anu hi idu mai lo em ni pa ke ma ni hian kan du a han ti chuan yona po in alo zot ve zela an thu soi vel non lo sha chuan ron kalvatin aron khapa shiya ne na chuan an thu soi kha chu enga mangai du su no pangan nya ti in a shila an ni po khatyang in soi le chuan ka shemang cheu ti in ka thil semalak lo ti in a kal le ngal yuer chuan top mai lawin shiya ne na chuan an kindergarten a function a omdon thu le mi te chuan an nu le pa an shwaya ke ni chuan pa kan nei ve si lawa I local thengim ati a yona chuan anu in hawange alo tivat mahse shian chuan tereng mai ka local donia ti in atiam tange nge a shian po company ya lo omin assistant chuan lo mu in report lo pe a kumngal yam ta hotel room ma ompui kha songya ni lawin songnuan zo ka ni ti chang takin ashila an fin fiana file pe ngal bok shian chuan a han ena a assistant ne na chuan ani chuan tinge ka har khan songyan kha alo om si a han ti ani chuan songyan khan mi songnom kha alo wawani o me ti in a shila shian chu alung oi lo hle ani mo ti in songyan chuan min lo bum ngama kha le chen ka lo ring le nga la ti in a thin rim hle maya a assistant chuan boss a na chang ka ban tir ngal do nem ni a han ti ani po chuan
chu tiang chuan I lo ti anga chu mai ba ka a hna a design te kha chinchhia turin le midang ta a copy MT keima nge in ka chui zu yang lo ti in lakhom tur chuan a tir ta nga la non company ya alu tur po songyan le anu khan lo kawin an lam hoin a han dinga anu zok chuan a beng ngal pop abyang chu adom nga la nang mizak thailo nu ka fanu I lo te du da a diklo takin I lo pu nga mamu ifa sak thailo ve tingal borborin non chuan song chung kwa chu jing singa in na sa le mai ti in lo changa songyan nu chuan in zak lo le mai inu angchia ini kha wang kha alom song family changa no chwa in ni mizak thailo nu fa chu mai ba ka in enkawl nan 13 million khat kan la pe zui cheu kha ania lom turin ni sin a han ti non chuan lo nui ve sakin in soi ngam zo ki a nangma ni wangin kanu dam lawa ramdanga kan kal pha boka alo ti a songyan lo in rolin kha cha kha ani tu na po kan du le ni ti in bank card tarun phura heta hian million thuma oma lala kal bawang cheu an han ti anui chu azale a ankar pek tum chula in million thum a ifyam thu emni ti in pai anne na chuan ifanu hian kani na mina manga ka thil design ti aru a copy boka chuan khang ka design mang khan sum engzat nge ka siamin she holo ani nge yang ti in a shil ta je ka songyan chuan ani chuan tlemi tin emni a han ti ani chuan eng tham ma ani lo chuan hetianga min ti mai mai the in ni to lo ti hi siang cheu ati zui nga la anu chuan lo ben le atum mahse akut lo wanin in du du min ti thei ka ni to lo chuan ka kyanga ka mangai omte ti na than tum le te u in chak lawang ti in a kal san mak songyan chu aril ro ha anu bula chuan engte nge kan ti ta kang ti in a zot anu la chuan ama ang boka ril ru chhia ani bok nen ti dana om mai tur thu in lo chang songyan chuan shia nan a she ang ti ka hlau ani ati a anu chuan lungai lo turin lo shil ve thung kola don chu han la lela chang chuan mi sing thil poi lutuk I design te kha CEO shia nan chui chana tan aron la vekanya a han ti songyan chu a chong hle a enga ti in avin ngala phone da zo chuan anu ne na thil omzia asoi anu chuan apui tur thu shilin ti dan ka shalom tuna chuan chan kan la tak takang tu emo ka royanga afa te soi kindergarten kal te khan an tor khopang alo ti nuan po klap pakhata vakalin shiyo nen khan anlo in mudon hi ni in a hmuna thlen chuan mi anlo omve cheu nen tinge hetiang hmuna te in mu ati le ti in kolina bia a omna chu azot an chutna lam a shil hnu chuan akal le ngal shiyan le moyu po chu hmuna chuan local ve in shiyan chuan tinge hetiang bar te thana a han ti a chan pa chuan restaurant pa ngai chu a boring hetiang hmun te hi anwam ve rom alo ti a an chutna chu an pan ve ngal shiyo va mu chuan ani po lo thawin a chutna tur chu alo po chwa sak nga la lom thu shilin khonge yo la ya lo kal na nge a han ti ani po in a local thei lo thu chu alo soya tu chuan nuan chuan a be ka chang gift phorin he hi ita tur ti in a pe shiya chuan angai lo sin in seng na sa om e mai alo ti a mahse ani chuan engmani lo kha tikhan chan kan ni manani kha alo ti a chol dat shiya chuan chian ti in aril ru chuan lo soya a mel po ain thak zok mahse in siam chavetin nia ti in zu chu anawa chuan thli in non nen chuan an in du na shiyan te po an chutna lam thleng phein moyo han hoi kwal chuan an pe a nuan le shiya lo chuwa mu chuan shiyan chu shilvatin so tunge ka mu so ti in a ko mu a ani po chu a hoi wat awa mu ve nga la makati ril ru le nuan po chuan chutia zuwan in char chu cha ti cha lawin shiya doctor ni sia hetia zu in hi surgery iti na vela boinai ne yangi a han ti mahse ani chuan a changa han in zeu hi chu apoi hleinem alo ti ve thunga shiyan chuan lo en renga a thlit bel zela
nuan na wat chuan ani la in hniala hria si chu alo in ve zel bawk hria chuan tlem te te a inin nuan ve thung chu tak deuh thlit sakin a in zo zela engi mo tak ti atuma ni nge yang nuan po a rui to hle maya moyo chuan hria hne na chuan satianga mi pa ne na han in dun chu a tha ho lawang ti in alo soye hria po a ngai chu a tha to lawa moyo chuan a tho tur chu enge ti tum alo ti ani ve thung chuan toilet ta ka lok don alo ti dai chuti lai nuan po a rui to hle a in po chu alo in thei to lo a kun deuh lap lapa hria chuan kawin a kut chu a phara I rui ni kha hei engzat nge a han ti pahni alo ti hria chuan I rui to e mai ti in apana rashwai ho ang se ti kalpui han tum chu hria na ron kal ani kha tharo alo ti hria hne na chuan tum nein ani I shai rui ni ti ro ti in a chong khom ta pya pya pa hria ve thung chuan thu om ze nei lo ani chu ho kan du ti in kala han tum chu lo dang ta tin osam ta ka kaltir cheu in ringim ni alo ti tlat nuan chu ka shwa yang keiman a han ti a hria chuan han tum chin la alo ti hria chuan te reng mai ti in alama apot mahse hria po chuan lo pot ve tlat nuan la chuan lo ta lin min ti na nya min tha teu lo ti in lo chong ve a hria chuan atin na mayang ti hlawin a thla ta nge hria chuan kalpui han tum chu ani po chuan thla tur chuan ti mahse alo du lo hria chuan tinge I rui tak nyal pon min du thei lawem ni ti in nuan ke hian ka du lu tuk chi asin ti in a shil nga la a kwa ta mai nuan la in thla tur ti in lo tal ve bok hria chuan mu thei lawin avakal le a nuan su a oma pot phein hria chu anam sona nang hi tia ron khoi han tum chu hria chuan lo khik popa chhuata chuan a tu top nuam chu ama na kalpui ta da ya hria po a thin rim me hle kara chuan chuangin nuan chuan hria chu a bo deuh cha ya ani po in lo pom betin anin holo dun kher mai a assistant chuan khongen yang a han ti hria chuan anin lama ti in a shila anin khal ho ta bok Ilen va then chuan hria chuan nuan chu a pom lu zela ani la a rui bok nen a ti dan danin alo om ve zela chuthenga a chutir ani la in ka tui ha lu tu ka lo ti hria chuan ka vala kang che ti in chauka a vakal nam po run tho chhuakin a bula avakal enge chu mai ta che ti in lo shil mahse ani la chuan ka ri la cham avati le hria chu a bu a chunga a thu chiang takin alo en deuh top nuan la chuan alu vanin a ena anui vera a fop ta ringot hria la chuan a ngai na shelo kher mai mahse ani po chuan in sum thei ta lawin pot na yin a fop let ve ta nge atong zing nuan ron har chuan kaluan na lutuk a ron ti chhuaka a om na la chu a hre si lo khonge ka om alo ti mahse zan lama a om dan kha hre chhuakin hria na fop lai kha angai to chhuak a zak ru hle a chutia a phone alo en lai tak chuan hria na ron dak kongka change I har thei mo ti anui sangin breakfast ka siama lo chhuak la ti in a kal le ngal sitting room a chuan thu in a assistant khan news a ron shila a hne na chuan non fa te pahnih chu paternity test ti that le ni in an ni chu a fa te nge yan ni thu alo shila chu mai ba ka ama a an test kha chu mi tu emo in alo ri dang lam ani nge yang ti in a shil ngal nge hrian po chuan ole ka sha e ti in call chu a da ve ngala doorbell ria chuan va hongin yona le yuer te an lo ni a an ni chuan uncle tang ti in a ina chuan an lut ani po in enge ni ta alo ti vata yona chuan zing ka har kha anu lo om ya lawa ti in a han shil chuti mek lai nuan chu ron chhuakin Mr Tang tawel hi adanga omem aron ti chhuaka afa te han mu thu chu ading deuh top yuer la chuan anu enge he tai ti a han ti nuan chuan hei tawel ho ka lo di la a han ti ringota yona chuan anu mahse ina po tawel te chu kan nei ve reng sia a han ti hrian chuan nui chungin
hei inu chu tawel thara du wangin alo kalalom ti in ni thil danga soida ya inri la cham to ang breakfast ka siam to a eve ngal ula a han ti chuan an ni po chuan phur deuhin ole uncle tang ti in an lo awa dokan lama phein ei tur te chu a ei tir shian te pahni chu chawka a phein shian chuan non an hne na chuan shia kha an godfather ani tiro year khan mi shila tingi pasal ti yai soi a han ti ani chuan in thlashung deuh tak hian ni e a chan chu a hma in an ni hian pa an nei lo ti mi dangin an shatin an en shang china chu thleng to lo se ka du wangania a lo ti shian chuan ani tungi an pa ti in shareng si chuan na zota a chan lo wang chuan an ni hi mu te du ta se a han ti mahse non chuan thin rim deuin a teu lo ti in keima fa te chawan ni arun kala mu adu ani pun rem ka tingai lawang ti in lo changa shian chuan ril ru chuan he an pa dik tak ani ti soi ala chi don lo ani hi ati a chuti an ti lai chuan yona chuan anu bom te hi ka dule alo ti lang non chuan ole mahse hei hi uncle tang in anya ama indi langa yania alo ti ta ka chuan yona po chuan ole ti in shian chu adila ani chuan phal tak main te reng mai ti in dokan lama phein a thlit bel saka ti chuan breakfast te chu an ei hawa chungkwa tak an ang hle wer chuan ei zawin ke ei zo masa e alo ti yona la chuan mom chewin ke po alo ti ve an nui deuh to pa shian chuan in va ei rang ve alo ti fiama wer chuan ron chan le in uncle tang vo in function chu ka ralin kala alo ti ani po in alo poi ti shan lo non an hne na chuan nangma chawa fa enkawl chu a ha thlak ve du don hle mai ti in non po chu a fa ten an ngen na sat ema wang chuan ani Mr. Tang ka ti boy tuk lawang chemo ati a an rala kal tur chuan thutuk na an siam thabok an lom hle a yes pa kan nei don ta an ti rual songya nu po lo langin sangha chu lo pe a kanu tia ron kawin akya nga ron kale engtin nge kan ti zel don alo ti le anu la chuan a plan te soin vo in nge ya kindergarten function do na mi ka royalom an cho khopang ti in plan chalo tak an ne ni nge yang songyan la chu alo la hlim ver hle a non te po lo langin ko nga an lo kal mek an pali chuan an lo hlim hle yona chuan man hmuang u anu apa kan tlai don ania alo ti ve chen nonin tinge uncle tang apa tia ikawa alo ti wat yona chuan o vo in tan chuan ka pa lom alo ti yer po chuan anu tha deuin I rol play vela nangma tan po I pasalania vo in chu alo ti ve wat an ni po an lo nui top non chuan thlen vatin du chuan kalang u ti in no pangka ni chu an kal masa a chuti lai chuan mi pa pakhat mai tuam rin hnel ze thi alo langa be ka changchem te ala run phor chuak le ngal shian chuan an soi kha ishelawem ni vo in tan chuan nu pa kan ni a ti in adara awakwa non chuan no pang mai ni so enga ma ngai du su ti in lo in la shang ma se shian chuan ti te kan ro thata ka kan play anga yania ti in kwa luya ani po lo nu hin an kal dun non chuan shian chu adur hle to a ahma a anin ki slide te khangai to chuakin alai ru hle nge a chu tia ngai to su ti in ama chu ain how vel chutia hlim taka anom lai chuan kha mai tuam kha yona le year lampan na chemne na lo tlanin non chuan mo in alo aw film khuru ti in shian po atlan phe ngala mahse chu pa chuan year zok chu avit man shian chuan miswal pa chu man bet ngalin awan bet tlata non le yona chuan year chu an boi pui alo vit na deuh bok nen year chu ni kho shel lawina ngal an chap na sakher mai an hlau thong bok si a damdo in lampan pui ngalin doctorin operation nei turin an nor lut ngala non chu hlau thong hle a chap na sa hle bok shian chuan lo hne min a fanu po chuan anu lo ti in non chu in te pachangin a fanu chu a hnem ve le chonga operation room a chuan an rei hle a non chuan ona lo ngakin ko la dong
anu lo ni in an chen chen lo shat wang chuan lo kol ni in nuan chu chen chin han zot mahse a soi hlei thei lo a tap zela anu chuan China karun kalwatang ti in a shil shian po chuan lo ko in lungai lutuk su a ti tu po manani a ti chanemo ti tura ti ton omani chuan an chui chhuak watang a lo ti nuan po chuan lom thu chu a lo shil chutia an lo omlai chuan operation room atang doctor run tlan chhuakin chen chin run shil yuer chuan thi sen a hlo hnem em awangin pe ka ngai tur thu le a plus thi sen anga yani a han ti shian chuan keima hi ka ni a lo ti mahse pek chu a she hle a nuan chuan a lo nge na ka fa pa hi min chan chhuat sak sham ro ti in mahse shian chuan an padik takani a thi sen ka pe thei lo ani a lo ti mahse doctor chuan apoi lo tunanga chuan ithisen kha filter vek ani dona moina omlawang ti in lo shila chu vele shian po chuan ani chuan lovat ru ti in atlan chuak ngal yona chuan anu uncle tang kha kan padik tak mo alo ti ve mahse ani chuan ka shibik lo nakina ashat mayang alo ti a operation chu lo zo felin doctor chu arun chuak engi chan chin an lo ti wat ani po in an fa pa chu ngai to om ani to lo thu te arun shila lom thu an lo shil mol mol an lom lutuk chu an pathum chuan anin kwa khom ta ring wata pona chuan localin shian chuan chan chin chu alo shila ahma hotel thil thleng vel te chu rin ai takin non po chuan alo sha thiam ve se la ngai dam dil chok ta mai shian chuan eng mai thiam lo lo alo ti ko la don chu la in a assistant chuan chan chin ron shil le a an man pa kha a phone detail vel chui chiangin khat tianga lo ti tir tu kha an sha to thu le chumi chu songyan nu ani thu aron shila an thin rim kher mai shian chuan nuan chu shilve in ani po chuan engwanga chu tianga tingi anni a she thiam lo hle maya shian chuan engkima chhale mayang ti in alo hnem ve bok song family in lama po an nu fa chuan an lo boi ru hle maya an pa ber chuan engi chan chin ti in lo zot ani chuan an lo soi changam lo chutaka ra police an lo kal khonge song yu an lo ti an nu ber chuan keima hi kanya alo ti ani chuan mi tha tum wanga manin ni ti in controlling ilo kalangai an lo ti a an pa ber chuan engin se omja chu ti in lo chan chu atum mahse ani chuan an shwa lui ta thawa songyan chuan a pa hne na chuan chan chin chu a shila ani po chuan an nu fa chuan a chan le tlat mai le hospital a nuan chu alo oma yuer khuma mu chu lo om puin ama po alo mu thu ve khumbo chuan shian ron lu tin han mu chuan in na thi ka phal to ngai lawang ti in alua chuan a fob sewa a ko thak tirin a chuak le ngal nuan chu aron hara kor chunga alo in khu chu makati dewa mahse kongka ron in hongin shia kharon lu tin nuan chuan nangmo alo ti ani po chuan in thlashung deuh tak hian kanin belok theyangem alo ti shian chu yona nen ron lutin anui omem ti in aron aulut mahse alo om si lo yuer po aron harve cha nen I tha em an lo ti a an lo cheu awat ani chuan o ti in lo changa yona chuan una pa hne na chuan uncle tang hi kan pa dik takani ti in a shila alo lom ve hle mahse yuer chuan tingi ahma uncle kyo ka testir khan ani lo ti alo ti mahse shian chuan ani alom alo ti ti dik lokal an ni nyang alo ti wata an hlim tang ve hle non le shia te po an lo in mu a shia chuan ngai dama dil rwalin a du zia a soi le mahse non chuan chianang ba ka en thei ngai lo tur thu a shil chuan engpo ni se katan chuan chian ilani thei tur po hi kalom lutuk alo ti a shian ren kala mu ta ka chuan ka om to don si lawa nangma ngai ven tu te kal san house wang che ti in a cha a shia na ron thleng nuan ba na wanin engei du a ron ti shia chuan ka kal phota nge ti in an ba ni chuan kal sana shian chuan ani kha mai to su ti a shilin yuer po a har to thu a shila chute anom la chuan songyan le apa kharun kalin non chuan kapa nangmo alo ti wat ani la chuan
nang hi engwanga kha tianga kan chungwa ti hming chatum ngei ni ti in run bena tum mahse hriat chuan alo danga apa chuan lowin rol su a han ti mahse hriat chuan alo changa nang ni hian song chungwa atangin nin hnu chhuak ani lom ni hetianga ron ti le theina hi in nei lo alo ti a song yan chuan lowin rolin mahse hriat chuan nang kha ka fa te thai lo tuma mi te nom dakini tuna chang chuan I chunga zanga ina kalan tir to hau lawang ati a song yan thin rim chuan nang song nuan I thiam lo vek ani ti ava khoya tum mahse hriat chuan alo nam son song yan chu tumpo tumboi su ati ve sak saka apa chuan ipa ka ni na hi alabo lawania a han ti cha chu anu ron langin nang song da ji I zak chai na nge ti in ron hau ngal nuan chuan nu I lo kala ti in lo van vat apa chuan nang mo ti in engwanga chaina aron le le nge ni alo ti ani chuan ka thu thu ani ti in song group po hi ka kuta omvek to e ti in a han shil cha chu pa ber chuan enga ti in mahse anu chuan agreement paper a the phei he hi enro ka kuta song company om to e a han ti a nan chuan nu alo ti anu chuan boye inu hi ko mai mai ringem ni kan chan vo chu kan hmule vekang ti in alo shila an pa berla a thu sha ta wang chuan alo tlu lek lek song yan chuan alo boi pui nuanin nu chuan o hanin boi pui te u hospital po a hnai boka in admit ngal ru alo ti long longa an nu fa chuan anin ngai thu te in shilin an hlim hle a yu mutur chuan an lu ta chutia atu te han mu chu alom hle a ka dwa te u ti in atlan lu ta yona ron kalin anu ti ron ko in ingi lo ti da ya alo ti ani chuan uncle jaw ka hmuloka alo ti yona chuan chuwanga ni mo apa hi alo hlim vak lo a mel po alo ti a api chuan yona ti alo ko win ka kyanga lo kal te ka ngai chi anya ti in ani po atlan phei ve ngala non chuan hriat chu vanek detin ani po chuan tuna chang kan fa te enkawl chu I pe yangem a han ti chuan ani chuan kan pui nen chuan pe te re nge alo ti a non po chuan ani chuan keipon ka ngai dam che kan yang che alo ti anu le an fa te chu an lo hlim hle a hun lo rala non te po in nei chato in kara chang hriat na ron chhuaka a assistant po lo chhuakin boss zan ina party attend turi nei dona a han ti ani ve thung chuan an pi an non le a fa te in fiam hlim taka om chu enin anui vurvura a assistant ne na chuan I lo cancel mai don ya a han ti a ani chuan mahse apoi mo asin alo ti hriat chuan a ai apoi mon omalom ti in ama po chu bianu nei tur chuan ati a hna rengot ngai to lo turin ati a fa te chuan a pa ti lo ko win an lamakal tur chuan an lo awa ani po phur deuh chuan a phei ve a yer vapom kangin an vir kwal vela an chungwa chuan hlim takin an cheng hau ta bok a top ta